tun truma chun superhero movie Hancock ti kan lo thlir ho ve thung don ani he hero hi superhero dang te ang ani ve hau lo movie danga superhero te chumi ten an ngai sang thei hle a an za tel bok thin tuna kan chang tu pa tur Hancock ro adang lambi hle an zuwa in fawa athina chiat mai ba ka angai asam hle mi pui poin an ngai sang vak lo ma se an khovela hero om chun ani le loisi a thlo thei ba ka a chak hle boka silai mu pana kap na zo mi alo chu tiang khopa ability nei thani ma se Hancock anun hi om lo hle ni ti chuan ngai te bokin Los Angeles khopuya police ho le criminal ho chun lo in an lo ka let ve wangin police ho pon an man thei lok lo heti la hian an hero Hancock chukong sira alo mu hil bora ni zan lampanga akhul hnem deuh ni ngei turani mi panau pang pakhat pon criminal ho an che le thu chuaron thil Hancock la chuan enga vak alo ngai lo chunau pang te pon nep ati thuaron sei khum le zeka alo ngai sang bik lo bok ne akal san nal Hancock po in nuain luna bur chungin van lama a thlok chho ngal chak lu tukin a thlok phei zela Amazon na signboard te chu sudar mia mai chu chuan chiat na pothlen na sa hle poiti na ero anei haulo ti chuan misual ho motor chung chu phok hloka an thil ti top san turina ti ma se an ni chuan an lo ngai thadu der lo Hancock chutungian ni an lo hreve veka hero lak lo lutuk ani thu chun lo hril let zek mai chu chuan Hancock ti thin rim ve hlein an motor chu ti ding maka boruaka chuan khai kang le vain building te poti chele nual to a topa building chip zuma chuan motor chu thiat tamia mai ti chuan criminal ho chu man thei tange ya ma se thil ti thatai na thil ti chiat atam bok ne soisel a hlo ngal hle news lama po che dan an puang supa ming thatai ming chiat lam chu pan tel ma se thenga thonga a thok mullo anun phung pa ngai chu chun zom le maka a chung ril taka ero nuam lo ti ruk na chu nei ni khat chu pa pakhat array embray alo lang ani hi public relations specialist ani aril ru po tha hle midam te ta na thil tha ti du rengang mi kha ni ma se presentation pek chu company lian tak thil ti thei box si ho chuan an lo amen pui chia lo anu chuan re chulung nur deuh in khal chuak le an chama tang me ka a thil ngai tu na sat luata rel konga tak ading ani ti reng a in tremol lo a hriat meu chuan rel chuan alam chu chak takin a ron pan der to kara tanga chhuwa wat tum ma se chuak man meu to lo chuani ma se Hancock lo lang ve hlolin a kar chu ron vor chho lopa rel pon a ron subur mai mi puitero an lo lom te chiam lo angai sam lu tuk le thil lu tak ti chiat apoi ti lo wangin an lo dem tak zet hero angan ngai lo thu te pon lo soi khum heka an ngai san lo zia an soi na sa hle ma se re chu dang lambi tlat thil tam tak ti chema se Hancock chuan anun na chan sak thu chu lo soi ve wata lom thu po hril chu chuan Hancock po thong ve kher mai a chan chu mi zong in an soi se line re chuan lom thu hril thei tlatani rei pon hero tak ini thei ma se mi puiten an mangai thei nan che nung chang hi thlak dang lam ngai ni aron ti Hancock heroin alo nu iliam san maya achan chu mi puiten hero tak anga an pom thei ron chuang lo ti a hriat wang ani ma se re chu beidong du haulo mi ten hero angin ngai lo ma se mi thatak ani ti a hreve tlata achana wang lom thu soinan chu eya asom nge bokani inan thlen nu chon re fapa eron po lo lang Hancock fan ru ko lo ni renga amu thei chu lom ve hle ma se Mary re ya nu puyeroin Hancock mu chia chu hoi her dang lam ngal veka a en tlok mai ti chuan zan ria an kil ho le phota Hancock point tha sung lo hle eron chu ti pui bor Mary no pang hena tong man phim khur turin lo ti le zeu thin ti lo chu boina em an nei lo zan ria nei kham nuwa
Hancock ho tur chu rei chuan lo chel khamuang ve vatin mi ten hero angan ngai theinan rom hanna ni thu chu hril Hancock chuan lo ngai poimo lo viau ma sia hril chun zom zela mi pui ten hero angan langai tur thu le a ming chu tha zonga khovel hian la hriat ngei tur thu po hril le ma se Hancock chu la min thei che lo ti hriat takin ani chuan a thlo bo san mak mai chumi zan chuan Hancock pon reya thu soite chu ngai tu zui neu newa anun dan chuan ni pon aning to hle ti hriat thei zinga tho chuan reya le kha pe kha en wang wangin thuthluk na siam fel ta maka rei mutur chuan a thlok liam ta ni rei te chet na huna thlen chuan ani pon arua manna te chu kim chang deu na lo hril fia zung zunga an ram hroi tu ten dan chunga lenga ni lo thu le man theina thu pek an chua ve mek bok nen a ming chiat na thai bo hero tak tak ni adu bok ani chuan prisoner lu phot angai do na ni ani heroin lo rem ti lo vio ma sere chuan a min thei hlawa ti chuan mi pui ho ma reya na thu chiar tur alo zia sak chu chiar chuak phota a chiar zo nu chuan a in peta mak mai a nuwa jela lu chu mi tang ho chuan an lo lom vak lo a chan chu ma wanga tang vek an ni wanga ni phubalak nge pon tum ru hle Hancock ero lain sum tang in thate te kalsan atum panan lo rem ti le chuang haulo an pong por tula ani in sum thei to lo pona to pa mi pani chu engkin emo atilet ve saka midang tero che chuak ngam reng anom to der lo a soi sak dan chu ra phlak ve bok e mani ti chuan tan ina chuan hun amang chho ve zela arin lo dawin kumriat chung zet tang turin a chung thu chun lo rel tamau mai chu chuan ati lom ta hau lo dar thalang chu kutina kat maka chu tanina kumriat zet tan chu tum hau lo ma sere chuan anung changa thani chuan kumli velan po toy sak thei thu lo hril vat chung te hlei chuan ati thin ur le zual sawa tan ina tanga chu mak chu tum le ngal ma sere bok chuan lo khap vatin ama churing top turin lo ti le ti chuan Hancock point beng dai ve thei ta rama jela chuan hun amang chho le tran adu chuan chuak thei ngei mai ma se a ming chiat na le ability thatak nei ma se mi ten mi man tlak lowangan ngai na chu thlak danglam atum ru hle ani ponanun chu thataka man chho zel adu bokani hetianga ni tam tak anjela hun man lai mek hian pon lama ero crime chu pung na satul tula police te pon miswal ho chun man seng to meulo ache dan demom thin view ma se Hancock chun mamo ti pon thra chiang ta hle a to ba pheichon beng ruk na lian tham tak a thleng le ngal zata beng ruk tu te chuan mi pui ho chuan hreng tlat bok nen police le special force lam tan po chet a har sa ta kher mai chu wangin an be sina chun chu Hancock chawani ani po nung changa thattak ema wanga kumli tang turan ti khan bo ruakin azir to lo bok nen chu beng rok na ti top tur chuan an chuwa ta ni jela tanga chuak chu thom hno mai ni lo anung chang le che dan te chu dang lam to hle ama anga thil ti che rum po nei to haulo police pakhat liam tuara ommek chu han chan le photin mun hima da nuwa beng rok tu te lam chu pan le ngal chu mi te chu pakhat te na da bo maka atopa an boss ber cho abang to ani po zu abik chuang lo ti chuan an mi hren jong chu chan chuak veka tun chu mi pui ho pon kut lo beng supin Hancock chu hero tak taka an pom ve thei ta ni chumi zan chuan rei te nen hero tak alo ni thei ta chu lom nan nei an jel chunga lu le po ngai to haulo chu tianga zan rian ki lai chuan an ti ho luama rei chuan Hancock chu khoi plan ya tanga local nge ni aron sot ani chuan Miami khomi le sani thulo sei ve maya re chuan a oi haulo thu tak zokin Hancock pon damdo in pakhata lo har chua thu le alua hliamom po har nuwa lo dam mak dan te ron sei ve wata chu damdoi hmuna lo om thei dan po hriat ani to haulo nar sowin chiwan tumpon hriau chu koi veka engma rengin atina theilo ni ber a mai ability lo nei to ma se tarang chuan ability nei ti a in hreve chia Hancock angin nun alo mang chhota ni ma se chung ko emo unaw le thian tak nial po nei lo wangin anun aruak thei hle chu tianga chanchin hriat thei ang a soi lai vel chuan Mary mi tui her luang chuak ve ngota
achan chu Hancock chu tunge ni le a hun kal to te hriat vek wang ani ma se engma soi chuak ri lem lo reya rui to ema wangin Hancock chuan a hruai hole vata tui takamu turin anin mangtha akal main Mary nen anin bele zuaya anin kalsan thei lok lo an tum lo dan deuin an khosaman trap tia Mary chuan a the chuak ta thuai mai Hancock pa warang chu lo nei ve renga alo zep char charani ma senin kian sanri phawt atuk alo ni chuan rei phak zetaron tho chuak pon an bang dar vek chu mu Mary heroin Hancock ha chio wanga thil thlengani thulo hril zeya rei pon oi lo lek lek thil danga zo main Mary chuan an chung kwa vacation an man tur thu le engki malo ti fel vek to thu po hril le wat chuti lai chuan Hancock por lang ve hlol aron lut dek chu Mary chuan anin chunga ha chio to lo turin alo ti ngal chata ni ha chio wanga thil thleng hi mu mo alo ti Hancock pon Mary chuan ani na chu thubatumani ti a hre thiam ngal maya Ryan phone man boy lai chon Mary chu fok in han chun pop a koi veka ani pona pasalin ani na dik tak a hre chu kang ti a hlau kher mai Hancock la chuan a tan waina dar vek khopin lo hlap le bur etianga ti na chan po ma ang ani tak tak nge tak tak lo ti fia du wang ani Mary chumi chung chang soi pui du lo ni chuan che tanga che zel po tum ru hle atopa Mary ning to pon alo rem ti ve thei ta shramani anhuanin mule chuan Hancock chuan tunge an ni azot ngal chata engin lai chi na ngen nei ti po zot Mary pon kum sang thum kal ta mi dai an ni thu le an thla te chuan mang vek to thu chu lo hril ve wata Hancock nen unawan ni thu po hril ma se do ta soiti alo hre the chu wangin anin le chi na dik tak soi turin alo ti le a soi du tak lawa chon rei chu engkim hril atum ve maka Mary pon lo dan atum ve wat khopui chunga chuan anin lut zel mi pui howin an lo thlir thupa wangin anin nial le ri atopa Hancock chuan mi mol tina ko pal hlawa Mary thin rim pon a ma trak chu soi kang lopin alo hlap bur mai Hancock lo chuak le wat ma se Mary chuan ala du tok haulo tornado aron ti chuak le maka chu chuan khopui choron nuai ngal Hancock pon Mary chu dan atum na sa hle theilok lo ma se to pa dang ve thei ta shrama Mary point beng dai thei ta ni ma se re chuan alo mu ve reng mai anu chuan Mary ain soi fi ngal zung zung kum tam tak kal ta khan Hancock le Mary te hinu pa an lo ni renga anin mangai tak zet chu wangin Mary hian Hancock mu hian adang lam ngal veka Hancock po chu tiang tho chuan ni ma se Hancock hian a hun kal to zong zong hre to haulo Mary heroin ala hre thung boina pakhat chu hun rei tak anom do na ni chuan zoi zoi nan pawar abo zela an thi pha hial the anin hlat eroin an pawar an nei let zel thung chu wangin kum tam tak liam ta khanan loin then to ni chu tiangan chanchin zong zong a hril hnu chuan rei po Mary chunga alom lo hle chu tiang bokin Hancock po ni ma se engkim chun threta veka ti thei vak aom talo anu chuan Hancock chuan nun hluya bok a let le TV a chuan red parker beng rok tu te zingan ho tu pa ber kha jel atanga tlan chua thun lo puang ve me ka a beng khon te chiam lo ma se thil lak manja chu dor hak tu pa chuan $91 alo ti deuh tlata to ti viau ma se 911 ati na zok ani ti a hre thiam ngal chu pa chu mi swal pani pon an lo tin ra na pakhat jok chu tham chuak lop chocolate chenga man chi khala le lokin chu pa na silai a met puak chia tia vom let topa ma se vai khatna na thi sena chuak ve tatlat mai chan chu Mary ne nan loin nai wang kha ni ti chuan dam do ina an hruai phei vata ngai tuam lu tu gero ani lo rei pon chanchin alo hriat vel le a fa pa nen kan turin an lo kal ngal Mary pon Hancock chu lo kan meka an nun hlui te le a special big thu tia hril mel ngain thlal viau ma se chung ko ani to ba ka anin hayani chuan tuema zok zokin nan tuar zel bok nen an pahni ta na that zok nan kalsan mai turin ati sap mai
ma se red Parker le a ho te pon lo lang ve tlat pakhatin Hancock run ka tum chu Mary alawin do maka a in hliam na hle Hancock pon chu mi te chu bei ngal a pawar zong nei lo ma se chakna chu la bo vek lo ma se hliam ani ba ka chu mi te chun tam bok nen ol sam te na hne thei hau lo a bei le char nuwa a hne ta chawa an boss bear red Parker chawa om to ani ponaron ka popa malam pana thul pha chuang lo silai mu po dong treu a to pa tlu zoi ta nok mai chuta chu pa in ka hlum lo tum chu rei khan lo chan man ma se Hancock le Mary te ro biak zui tur anum ta chuang lo ani eng kim po top ta ni tura an ngai veka ma se mak takin Hancock churon har chuak le thei hlau mai Mary chu en wangin ati tur po hailo building atang chuan a zuang thla maka Mary hlata kal po le a pawar anei le zel chu tiang bokin Mary poni ti chuan hlat tialin a to pa phei chuan hlataka a thlok chhovak Mary poron har chuak ve chia adam le the chan chuani pon Hancock wang ani ti hailo ti chuan thakhat laia liam le nuwa rei te chung ko chuan bul hin lo tan thale meka an hlim kher mai Hancock pon rei churon kol ve hlolin van lampang hoi turin ron ti rei pon van lampang hoi chho wata thla a chuan a symbol la flem khalian takin a lawin ziak chu Hancock an rei hne na lom thu soi na ni ti chuan ani pon hero anga nun bul tan thaturin le mi te chana khovel veng him zel turin malam hi panding ta chata a top ta ni